robots artificial intelligence in Khawvel athunun to ti chu thuru kani om love tuna chuan mishing te ta na manro tangkai tak ania ma se mi then khatin an ngai ruat dan chuan tuna tanga kumrei vak lawa AI hi mishing te a in an fingzok to don anti ti chuan artificial intelligence tan chuan an konga tan mishing te hi engma lo mai kan ni dona min thunun to zok don ane history atang to rengin computer thiam tak tak le mi fing tak tak te chuan he thil thleng tur hi an lo soilok to entirnan Alan Turing Stephen Hawking le Elon Musk ang ten tun tuma chuan AI in mishing te hi ti mangvek tumta se ti chungchang kan en ho vele dona engtin nge athlen thei chi dan le engtin nge kan ti top dan tur ti te kan ngai thladon ane tuna chuan robots te hi kan rin pui berni in alangta a robot te hian thil sang sang an thoka sumdona kalpuyang te entirnan hotel le restaurant ang te robots then khat te phei chuan operating room ma surgeries te hial po an ti thei to ramchang ka nga phei chuan zinga mishing ten kai thovin in chung te antifaya reilo te hnuwa phei chuan mitam takin AI hi anlir thei khaltur poin an ring tok to don ane heng zongjong hi achan chu artificial intelligence hi ahma ain ma sonin an finna asan chho zelwang ane mithiam te chuan reilo te hnuwa khol te hian an dikna chanvo an ron choi chu ve don an tia mishing te ang thovin an dikna chanvo chu an sheve vek don ane mishing te le robot in chen pol chu kan hutam chho tel tel dona robots te hian khole tuini na nei thlengin an phut don bok he thil hi Sophia robot chunga athleng der to a ani hian Saudi Arabia khole tuini na anei to ane robots te po hian lo nem phut be don boka ma se thil thadeu mai chu chian choi ve vek don ane nimasela robots te hi mishing te nen inan na an nei tamzel don awangin thil hlom then khat ron ken chho tel an nei dona kumsang hi somnga chuan na zong zong za somnga chu AI in athok vek to dona aum zia chu mi engmoza chu an na tangin ban an nianga na tho tur an hu zo to lowang chu baka surgery stam tak chu AI hian akhoi vek to don bok tuna hian blue collar work na tho kan mu mek te hi artificial intelligence robot te hian an thlak vek don ane entirnan robot stam tak chu factory sa thil sang sang siamin an oma ma se white collar machine tia kan shiat ve thung hi chu atam tual thunga hei hian dan anga thil zon legal research le journalism trong le naupang enkol le inti hlimna sang sang te chu AI hian an thok vek to bokang researcher te chuan AI chu thinlunga thil veidan te chu an zirtira hei hi mishing te le robots te min chen sang to lian ber chu ane thil rap om deuh chu AI hi mishing te in hmangai na inkara po alo enroll ve vek to dona mithiam ten an soidanin kumsang hi somnga chuan mishing te le robots te in zomna le in hmangai na chu thil pa ngai ani toang anti he thil hi chu ram chen khat Japan ramanga te chuan thil pa ngai ani chho to a tuna phe chuan robot hian mishing emotion angin anom thei ve vek to bok robots te hian mi bum dan te po an thiam to a algorithm pakhat robots te dot soitir thei tu chu auma I he chok thei mi lo bokang tuna chuan robots apocalypse chungchang I han soi vele donila mishing te chu an konga tan noksak mai kan ni huntur entirna khoi zu kan lak dona khoi kan hnat bo thinang hian chu thil chia chu robot te hian mishing te chunga an te ve mai thei ane AI robot chuan hei hi thil thatak angin an ngai mai thenga achan chu technology research thui tak an nei thei wang ane khol superhuman scientific research theina nei hian human research engpo king ne thei tak ania hei hian mel lungthar akai tir dona nano le biotechnology lama mishing te aya chak zokin social manipulation le economic productivity ya te mishing te ai chuan an thazoka ma se AI hian mishing te hi thunun tumin thuneina chantum tlat ta se
ani na taka chuan ti thei dan kong sang sang an nei nual mai robot che son thei te hi an kal kualin mishing te an tina theya ani lo pon an nun na lak sak te thlengin ani le robot kan hmu tam tak te ve thung hi le entirnan kan phone ami yang te entirnan isum le pai ba ka imi mal nuna thil poimo tak tak I phone ami te chung thil te chu midang te hmu thei turin da chuak angin hanin ngai ta la kan financial system zong tinung tu hi AI algorithms he ania aum zia chu global financial markets chu olsamte in rogue AI artificial intelligence thalo chuan ati chedon ti na ani chu ba ka kar tam tak po computer manga tlan ani bok chu wangin an do ni chuan I kar kha an accident tir theya I thi pha thei ane engkim chu sci-fi nen ainang view mai theya ma se mi te hriat hlo le ngai san em Stephen Hawking le Elon Musk te pon he thil thleng tur hi an lo soi lok to ane an soi dan chuan future super intelligent machine kholfing tak tak te chu mishing te hnuai anom thei nan inven lok na siam angai ti an soi makdewin kumsanga zuko summa kumkhan Alan Turning chuan AI in mishing ten la optur thu alo soi loka thil pakhat aron kal chho pui chu Turing test hi ania ama na soidanin mi in computer le mishing in biak na athlir san thiam lo chuan AI in ma aron la dona tia tuna hian asoyang chuan an kalpui dai toa tuna chuan Alexa ani lo pon Siri nen hian ati ti thei toa kan har sat na te azo thei to ane ani chuan kumsang zako somnga Turing test chu an mang to chuania nimasela he aya thil dang lama hanlu chole don ta ila chu thil chu military robot che ane tuna hian ram tam takin killer military robots chu an mang le dai toa chung ram jinga chuan US Israel le South Korea te an tel Jeff Bezos in company pakhat Boston Dynamics ti chu aneya he company hian robots la om tak tak sipai trafilor ang chu asiam chuaka indopui pathumna chuak ani vai chuan bishing te aya heng robots te hi manchangkai ani yang heng robots te hi automata anomani chuan bishing te anmani control tu te phalna tel lovin mishing nunna an la thei ane mase AI chau hi robot kal sol thei kan mang an pui tur om chun ani lova military robots te hian olsamte in an tran na lam chu an thlak thleng thei misol te chuan army robots te chu an hek thei don ti chu achianga an mani nei tu dik tak te chu an beile tir thei don ane ti chuan entirnan USA le Iran te hi lo window ta se Iran chuan hote in US robots chu an hek sak thei don ane mi chen khat po in ti hian an soya nuclear ral thuam computer in athunun chu AI hi akal sual nei chuan an kap chuak thei an tia nimasela tuna chuan kan mang an lutuk ero angai lowang ral thuam indona rocket sang ka chuna konga hian computer hi ein rol veka mase nuclear ral thuam ka chuani ma hian mishing in chabi chu a her masak phot angai ane amaro chu he thil hi reilo te hnuwa AI in athak danglam thuai dona achan chu chabi man hi claimin aman lai deu to ane he thil hi athlen hnuwa chuan AI hian Khawvel pum chu athunun to ang nuclear hi ka chuani vai chuan Khawvela mishing zong nun na chuan atur dona mase AI hian nuclear hi an kap chu ani vai chuan mishing te ang thovin an tur ve don ane hei hi achan chu nuclear hi ka chu ani chuan electromagnetic radiation chuan Khawvel pum hi atum dona chu chuan electromagnetic pulse EMP chu asiam don boka hei hian electronics abul hnaya zong te chu ati thi vek don ane AI robots takngel po hian electronic circuits noktak mai chu aneya EMP hi an siam ni vai chuan hei hian AI zong te chu ati chevek don ane chu wangin robot te Khawvel ti top thei dan chun chu nuclear ka chu hian ane chu mihring te tan pon atha chuang lo ane khang te kha malam huna artificial intelligence ten kan Khawvel an so sam thei dan rap tak tak te chu ania AI robots te thunun na tur romhan na thata kan siam angaya
chu ba ka kan ni tin nuna heng khol thila te hian kanin nga lutuk lo a tha ome ani lo chuan ai hian mihring te chu nin chin an neyanga an kong dal tu emo min tianga min da that dan tur an zong mayang ti a hloma Khawvel hi an kai hruina hnuaiah dan tum mayang nima sela mi thiam te chuan chu thil chu a thlen ma chuan kumsom thum alom tian soya chu wangin in hum him na tur lo nei lo ka tha ome tuna chuan ingai dan hriat alo hun vele ta e AI robot stand Khawvel an thunun hi I hlawem comment lama milo hriat tir ve donia tun tu matan chuan khati zong kha ani e